Kan video lo thlirtute chibai ule nimin August ni 23 a Mizoram Presbyterian Church zirlai bu a an zirlai kha tun tumah chuanin kan sawi ho dawn a kan rek dawn a a chhan chu he an zirlai a an zirlai rawn nei hi rambuai leh kohhran tih chungchang a ni a chu chu he zirlai ziaktu Reverend Doctor H Lalrinthanga, Pu Rinthanga hi WhatsApp in ka bia a, ka pu he zirlai hi engtik kum a i ziah nge ka ti a, sanghnih 24 kum a a ziah kha lo ni a, tun hnai chho a Mizoram political party chungchanga issue nen hianin a rawn inhmu rem viau mai a, He thil hi a Pathian thu viau mai a, chuvang chuanin he an zirlai hi rawn react tur leh rawn sawi zau tur te pawh kan nihna lai a awm dawn a ni tih kha hre ta ila tha awm e. Bul kan tan nghal mawp mawp ang. Zirlai sawmthumna a ni a, rambuai leh kohhran tih chungchang a ni. Chhiar tur hi Mathaia bunga chang kua atanga chang sawm te, Efesi bung hnih chang sawm pali atanga chang sawm paruk te an rawn dah a. Mathaia bunga chang kua leh chang sawmah chuan remna siamtute chu an eng a thawl e, Pathian fa a vawiin an la awm dawn si a. Felna avanga tih duh dah tuar hnute chu an eng a thawl e, vanram an ta a ni si a. Efesi bung hnih chang sawm pali leh sawm parukna Amah chu kan inremna a ni si a, ani chuan intaina thil tih turah te thupek dan awm chu a tisa a ti bovin pawl hnih te chu pumkhatah a siam a, an kar pindanna bang chu a ti chim a, chutichuan amahah chuan pahnih te chu. Mihring thar pumkhata siam in inremna a a siam inremna a siam thei anga kraws zarah taksa pumkhata pahnih te chu Pathian nena inrem tir Pathian nen a inrem tir thei bawk ang chu mi kraws chuan intaina chu a tih hlum avangin tih kan hmu a thuvawnah hian remna siamtute chu an eng a thawl e. Pathian fa a vawiin an la awm dawn si a tih kha an thuvawn a ni. Kan chhiar phei nghal mawlh mawlh ang a. Mizo chanchina hriat reng tawh tur chu kum 20 chhung zet rambuai kha a ni awm e. Rambuai avanga mipui tawrhna te, khawtlang leh kohhranin an tawrh dan te leh remna leh muanna a awm theihna tura kohhran ten hna an thawh dan te kan zir dawn a ni tih a ni a. He thil hi kum 2024 a ziah a nih rual hianin tun kumin 2026 a bik takin July ni 31 kan Chief Minister in Mizoram Law College a a thusawi a rawn irh chhuak leh he zirlai an zir hun rawn inmil lutuk ta hi a Pathian thlarau thianghlim hnathawh mang e aw kei chu ka lo ti a, chungte chu kan react chhan tur zingah te pawh khanin a tel a ni tih kha han sawi lang ta ila tha awm e. Mizoram buai leh a nghawng tih ni a pakhatna chuan Mizoram buai rawn hring chhuaktu chu mau tam ṭam a lo thleng a, mipuiin ei leh barah harsatna an tawk a, chutih laiin Assam sawrkarin a ngaihsak si lova heng hun lai hian Mizo hnamah harhtharna a thleng mek bawk a, chuvang chuan heti lama ngaihtuahna seng nasa deuh te chuan Mizo ten mahni a rorelna kan neih theihna turin Mizo National Front, mnf, Party an din a, mnf Party chuan Mizoram Independence puangin Mizoram sawrkar a din a, Kum 1966 February ni 28 atangin sawrkar laka helna chu a tan ta a ni tiin a paragraph khatnaah hian a rawn inziak a. Heti lai hianin Mizo ten mahnia rorelna kan neih theihna turin Mizo National Front, mnf, Party an din a tih a ni a. Tah hian mnf Party chuan Mizoram Independence puangin Mizoram sawrkar a din a tih a ni a. Rambuai kan chhiar taka hi chu 1966 March ni khat atanga chhiar kha a ni deuh hlek thin a. Mnf pawh hian an kalpui danah kha chuanin a ni a. Amaherawh chu tun tuma Mizoram Presbyterian Kohhran zirlai bu rawn lan danah erawh hi chuanin February ni 28 atangin. Sorkar laka helna chu tan a ni ta a rawn ti a. Heti lai hian Mizoten mahnia rorelna kan neih theihna turin Mizo National Front Party an din a rawn tih laia hi thenkhat sawi danah chuan mnf Party hi Pu K Vanlal Au sawi kha niin ka hria a, a tirah chuan a dintu leh hetianga rammu tak hi chu a tirah chuan mi ah eng nge niang a bul tantu tak ang hi chu mi sawmruk bawr vel kan ni tih mai a sawi te pawh kha a awm a, khati lai kha ka lo ngaihthlak kha a fuh chiah lo nge tih te pawh kha an sawi zan a an hmang ta ila a tha awm e engpawh chu ni sela kan chhiar phei zel ang a. Mizoram hmun hrang hrangah buaina a chhuak a, mnf te chuan sipai hmun hrang hrang an bei a, hmun thenkhat phei chu an la hial a ni. Heng thu hi India sorkarin a lo hriat chuan buaina tih tireh turin sipai a tir lut a, thlawhna hmangin a bei bawk a. Mizo District pawh chu rambuai ah puan a ni a, hemi rual hian Armed Forces Special Powers Act pawh puan nghal a ni. Mizoram khatih hun laia Mizo District chu sipai awpna hnuaiah a awm ta a ni. Mnf pawhin India sipaite chu nasa takin a bei let bawk a, hetiang hun harsa tak karah hian mipui Mipui chu Tuboh leh Dolung inkarah kan awm an awm tak meuh meuh va, an awm tak meuh va, sipaite kut an tuar an tuar ang bawkin mnf lak atangin harsatna an tawk bawk a ni. Mnf leh India sorkarin June ni 30 sanga zukua 86 a rem inrem inremna thuthung an ziah hma zawng chuan mipui pawisawi lo ten nasa takin an tuar a ni tih a ni a. Tilai hianin umm Mnf lak atang harsatna an tawk bawk a ni tih hi a awm leh bawk si a, Mizo mipuite khan a a tira nichina kan han chhiar takah khanin Mizo ten mahni a rorelna kan neih theihna turin Mizo National Front mnf Party an din a tih a nih lai kara heti laia a thu rawn kal ta ah hi chuanin ah Mnf lak atang lak atangin harsatna an tawk bawk a tih kha a rawn ni ve leh tho bawk si a, mipui ten eng nge niang mahni a ke a dinna tur atana ih ngaihtuahna kan seng a nih chuan ngatinge mnf te hianin ih Zoram mipui te atangin harsatna an tawh ve tho leh tih kha umm Ka rilruah chuanin a lo awm bawk a, engpawh chu ni sela kan chhiar zel phawt ang. Rambuai hian nasa takin mipui vantlang nun a nghawng a, tihluihna hmangin khaw tam tak chu khaw pakhatah sawi khawm an ni a, chu chu sipai ten an vil reng a, Reverend Zairema sawi dan chuan khaw khawm avang leh sipai te enthlak reng an nih avang hian mipui vantlang nun leh inlaichinna chu nasa takin a buai a. Mizo khawtlang nun invawnna tha tak thin, hmun khata khaw tam tak hruai khawm a nih takah chuan mipui chuan awmdan an thiam lo va, enge tia tih loh tur pawh an thliar thiam meuh lo a ni, a rawn ti a. Tilai hi chu awm ang khawp mai a, sawi khawm kha chuanin Mizo nunphung kha chu tibuai dawn hle a ni tih te pawh kha a lang chiang viau awm e. Rambuai lai hian India sipaite kha an nun rawng hle mai a, an duh duhin an che mai a, mi thah pawngsual inngaisak, mipa te nisa tuar luih tir, in leh khawhal te a tam em em a ni. Hei chauh hi ni lovin sipaite chuan thuneihna an hmang sual nasa em em a, Rinhlelh deuh an neih chu an man hmiah hmiah mai a, a thente chu rei tak tak an kawl a, nasa takin an sawisa bawk thin a ni. Chu chuan kawng engkimah mipui vantlang nun a nghawng a, mipuiin an tuar nasa hle a ni, a ti a. Heti lai hi thil nih dan tak a ni a. a rual u te sawi leh ah eng nge niang chhiar tur tam tak awmah te pawh Mizo tena kha ram buaina zalenna zalenna suala khanina ih kan nuna nghawng dan tam tak kha a hun laiin tel ve lo mah ila kan hriat theih phah a ni tih te pawn sawi ta ila a chiang viau awm e. Rambuai khan Kohhran nun pawh a nghawng hle a, sipaite khan biakin pawh an zah lo va, rinhlelh deuh an neih chuan biakinah lutin inkhawm zawng zawng te chu pawnah chhuah tirin rei tak tak nisa leh ruahsur hnuaiah an dintir thin a ni. India sipaite chuan inbiak in India sipaite chuanin biakin eng emaw zat an hal a, Biakin bungrua thahnem tak an ti chhia a, biakin thenkhat chu chaw chhum nan leh riah nan te an hmang bawk a, inkhawm pawh an phal lo va, pawisawi lo mipuite chu a rawng thei ang berin an sawisa a ni ber mai. Kohhran Kohhrana rawngbawltute pawhin harsatna tam tak an tawk a, pastor te pawhin duh ang angin bial an fang thei lo a ni. Hmun tam takah check post a awm avangin zin vei vah a harsa hle a, inkhawmpui chi hrang hrang an neih thin pawh neih theih neih hleih theih a ni lo. Assam sorkar chuan ram buai chhanah Zosap te leh Kohhran hruaitute a puh a, chuvang chuan sorkar chuan Zosap te chu Mizoram chhuahsan turin a hriat tir a. Kum sangha zakua 68 khan Zosap te chuan Mizoram an chhuahsan fel ta a ni tilai hi kan hmu a. Kan hriat theuh angin rambuai sangha zakua 66 hi Mizoram UT a nih lai a la ni a. UT nih hma a zawk a ni e ka sawi sual palh lai kha. Mizo District Council kan nih lai Assam State hnuaia District Council pakhat kan nih lai kha a ni a, tichuan sangha zikua 72 UT kha kan ni chauh a ni. Tah hianin a Zosap kan tih kan missionary te khanin Mizoram kha min la awmpui tih khi a rawn lang thei a rawn lang a, a hriat theih bawk a. Assam sorkar chuan rambuai chhanah Zosap te leh Kohhran hruaitu te a puh a, chuvang chuan sorkar chuan Zosap te chu Mizoram chhuahsan turin a hriat tir a tih hi kan hmu bawk a. Tah hianin nia thil awm ve thei deuh chu Missionary te khanin Mizoram kha min rawn awmpui a, chanchin tha te min rawn hrilh a, tah chuan hmasawnna te pawh kan ti thei ang a, rinna kawngah te pawh nia nga tisa leh thlarau piah lamah kan khawvel khawsak nunphungah te pawh nia nga hmasawnna hnam bil in ni a, mahni ke ding thei in ni tih zawnga zirtirna min pe a ngaih thei a, chuta tanga ih eng eng zalenna sual zalenna sual ah ni a ngaih theih te pawh kha a awm ni fahmiang tah hianin Assam sorkar chuanin tikhanin thupek te rawn chhuah ta a. Rambuai sanga zikua 66 atanga chhiara kum hnihna sanga zikua 68 ah Zosap te chuan Mizoram an chhuah san fel ta a ni tih te pawh kan hmu thei a ni. Tichuan pahnihna remna leh muanna atana Kohhran hnathawh tih chungchang kan en ho leh dawn a ni. Reverend Lalngur Auvaralte chuan rambuai boruak pik mup mai hmachhawntu hmasa ber chu Kohhran a ni tiin a sawi a. Kohhran lian pahnih Presbyterian leh Baptist te chuan remna leh muanna a awm theih nan theihtawp an chhuah a ni. Thuchhuah te siamin tharum thawhna leh mihring nunna lak a that loh zia an tar lang a. Kohhran chuan a theih tawkin remna a awm theih nan a bei chhunzawm zel a, Aizawl leh Lungleia Citizens Committee ah pawh Kohhran hruaitute telin theihtawp an chhuah a, Citizens Committee ten hma an la chung pawhin inthah mi ruk leh inhal inhal sak te a hluar telh telh emaw tih mai tur a ni a, chutiang a nih avang chuan Kohhran chuan nasa zawkin hma a la chhunzawm zel a ni tih khan paragraph khatna khan a rawn ziak a. Remna leh muanna kan neih theihna tur atana Kohhran hnathawh kan thlir a bul tannaah chuanin Kohhran khanin a rambuai boruak pik tak kha Kohhran khanin a eng aniang a hmachhawn hmasak ber thu te pawh hi a rawn ziak lang bawk a ti lai hianin ah mak deuh chu a tira kan han chhiar a kan hmuh ang deuh khanin Mizo mipuite mahni ke kan dinna tur a ni si ah khan nunna lak an chhuat zingah hianin mnf te khanin an Mizo pui nunna lakah kha a tam khawp mai a ziak thenkhatah chuan 44 tih te a ni a vai sipai zawk kha a tlem zawk tha an ni tih te pawh ka hmuh tur te pawh awm ve tho a a enga pawh chu ni sela hei hi chu umm eng nge niang ah history ang deuh hlek a kan ngaihthiam hi a hun tawh a a chhan chu khang hun lai tuar tu tam tak te an la awm dawn a a hnawh sawi hnawm zawng emaw a sawi eng nge niang ah Chingchi vel zawnga tih fo pawh hi thil tul ber pawh a nih lohna lai te pawh awm thei viau turah te pawh ngai ila a tha viau awm e. Presbyterian leh Baptist kohhran te chuan mipui leh mnf inkarah te, India sipai te leh mipui inkarah te, India sorkar leh mnf inkarah te inhriatthiamna tha zawk a awm theih nan Christian Peace Committee an din a. He committee in a tum ber chu mnf leh India sorkarin inbiakna an neih theihna tura thawh a ni. Peace Committee member te hian vawi tam tak Mnf hruaitu leh sorkar hruaitute an hmu bawk a, harsatna tam tak an tawk a, heng hruaitute hi mnf leh India sorkar te chuan an ringhlel ve ve a, hruaitu thenkhat phei chuan lungin han tan rap rap chang te an nei a ni tih hi kan hmu a, ni e tilai hi thil awm ang tak tak a ni a, ah kha remna leh muanna awm theihna tur atan khanin engtik kum atang chiahin nge kan kohhran te hian hma an lak ang tih kha umm a rawn la ziak lang chiah lo deuh deuh hlek a kan chhiar chinah hi chuanin amaherawhchu sangha zikua 66 February ni 28 pawh a lo ni sela, March ni khat pawh a lo ni ta sela, tah khan khat atanga buaina kan nih atang khan Mizoramah khan harsatna na men lo kha kan tawk nghal a, Aizawl te pawh Aizawl sen mai chan ni tih te pawh zia a nih kha, khatiang te ni vang khan kan harsatna tawh kha a zia awm a, remna kan nei leh theih nghalna tur atan kohhran ina a thawh nasat zia te pawh a rawn ziak lang a kan hmu thei a ni. Tah chuan. Kohhran hruaitute pawh kha ah mnf hruaitu leh sorkar ah hruaitute an hmuh bawk a chutiangah chuan ah harsatna tam tak an tawk a heng hruaitute hi mnf leh India sorkar te chuan an ringhlel ve ve tih lai te pawh hi a awm ang khawp mai a mnf chuanin India sorkar lam tangin ni an ti thei a Chutiang chiah chuan India sorkar pawh khanin mnf lam tangin ni, Hnampuite lam tangin ni tih theihna dinhmunah khanin an ding ve tho bawk a. Chuti lai kara lung in lo tan phah ta kan kohhran hruaitu rawngbawltu pawimawh tak tak te pawh kha vawiinniah hian hetianga han hriat bel nei takah chuanin an zawhawm thar hle pawn kan hria a ni. Tichuan, kan chhiar chhunzawm leh ang a, Peace Committee hmalakna in remna lam hawi zawnga hma a sawn loh avangin Kohhran hrang hrang huap kim Kohhran hrang hrang huap kim zawngin Kohhran hrang hrang huap kim zawngin tih tur ni awm tak a ni. Mizoram Kohhran hruaitute Committee Chu kum 1982 khan din a ni a, heti lai hianin an hmalakna hrang hranga rawn sawi atanga kan let leh duhah chuanin 1982 ah hian kohhran hrang hrang hruaitu committee din a nih kha a rawn sawi lang ta a. Hetiang a nih chuanin khang buaina harsatna tam tak kan tawh lai kara kan dinhmunah khanin kohhranina Remna leh muanna awm theihna tur atan an beih tak tak a, sawmriat leh tih hnu lampang bawr vel hi ni mai anga aw tih ngaihdan kha keimah chuanin a lo awm a, engtiang chiah nge sawi zauna an nei ngawt tih hi a hriat a chak awm khawp mai a, entir nan ih kan Chief Minister hlui Pu Zoramthanga lawina kohhranah te, kan Chief Minister ni mek Pu Lalduhawma lawina kohhranah te, kan Chief Minister kal chhuak ta remna leh muanna atana theihtawp chhuahtu Pu Lalthanhuala lawina kohhranah te pawh nia nga Khatiang hun anmahni awmna hmun theuh a sawi khawmna hi a ngaihnawm hian ka ring a, ka tel ve chak, ka chhim chak khawp mai a, chuti lai chu han peng ta ila sawi zauh duh tur tam tak pawhin niin ka ring a chungte pawh chu lo comment ah khan lo sawi ta ila tha viau awm e. Anni chuan mnf leh India sorkar inbiak theihna turin hma an la a, mnf hruaitute leh India sorkar chu inremna awm theih nan inbe turin an dawr tawn ve ve a, heng an hmalakna bawh zui hian political party hruaitute pawhin memorandum te an siam a, Mizoram Kohhran hruaitute committee hian harsatna tam tak paltlangin remna leh muanna awm theih nan an bei a ni tih kha kan hmu bawk a ni. Chumi ni rual erawh chuan politics lam atanga kan thlir erawh chuan remna leh muanna awm theihna tana Pu Lalthanhawla ten Lalthutthleng an ken chungchang te leh kha Lalthutthleng kian thei tur Sangha Zukul 24 inthlanah min thlan tlin chuan remna leh muanna awm theih nan kan Lalthutthleng hi second khat pawh ngaihtuah lovin kan ken ang tih a a campaign ang hla neih chungchang tih te pawh sawi a awm thin a. Chumi phenah chuanin hming langsar lo tak chu Kohhran hian theihtawp a lo chhuah zia te pawh he zirlai atang hianin kan hmu thei ta a ni. A van hlu tehlul em. Pathumna, remna leh muanna ah kan lut ang. Mizoramah remna leh muanna a awm theih nan Kohhran, sorkar, political party, zirlai leh pawl hrang hrang ten an bei tlang a. Inremna atana inbiakna hmasa ber chu kum 1976 ah neih a ni a. Hun rei tak an inbiak hnuah sorkar aiawh leh mnf aiawh ten inremna, Memorandum of Understanding, an ziak a, he inremna hi chhan hrang hrang avangin tihhlawhtlin a ni vek lo va, kum 1976 ah. an inremna thuziak tihhlawhtlin a nih theih nan aiawhte inhmuhkhawm leh a ni a, mahse sawihona chu awmze nei lovin a tawp rih a tih kan hmu a. Khang buaina hrang hrang sorkar pawn a ni anga, Mizoram sorkar pawn a ni anga, Kohhran pawn a ni anga, party hrang hrang te leh zirlai leh pawl hrang hrang ten an bei tlan hnuah khan inbiakna hmasa ber chu Sangha Zakua sawmsarih leh paruk a lo ni ta a, chu chu rambuai atanga kum sawmna chiah kha a lo ni ta a ni. Tah chuan India sorkar aiawh te pawh an bia a, mnf sorkar aiawh te pawh an bia a, tah chuan inremna ah Inremna te pawh an han siam ang ren rawn a, Memorandum of Understanding an zik a, amaherawhchu hei inremna hi chhan hrang hrang vangin tihhlawhtlin a ni vek lova tih kha a ni ta a. Kum sanga zukua sawmsarih pasarih inremna thuziak tihhlawhtlin a nih theih nan aiawhte inhmuhkhawm leh a ni a, mahse sawihona chu awmze nei lovin a tawp rih tih a ni bawk a, 76 ah inremna atan inbiakna hmasa ber a awm a, 77 chhunzawm a ni a, hlawhtling ta chuang lo va tilai kha a van ngaihnawm em. Inremna atan inbiak tum hnihna chu sangha kum sangha zakua sawmriat khan an nei a, he inbiakna hian awmzia a nei lutuk lo va, chuvang chuan inbiak tum thumna chu kum sangha zakua sawmriat pali ah khan neih leh a ni. Hun rei tak inbiak a nih hnuah India sorkar aiawh leh Laldenga Mnf President te chuan inremna thuthlung chu June ni 30 1986 khan an ziak ta a, kum 20 zet rambuai a nih hnuah politics avanga buaina chu chinfel a ni ta a, Mizoramah nunphung pangngai a awm leh ta a ni. Remna ziah zana Mizo mipui hlimna au thawm kha engtikah mah theihnghilh a ni tawh lo fang. Mizorama remna leh muanna a awm theihna tura Kohhranin a beihna hi engti kawng mah a sawi nep theih a ni lo vang. Rambuai kan nih atang phatin Kohhran chuan tharum thaw leh nunna lak hi Kristian te zirtirna kalh tlat a nih avangin tha a ti lo va. Khati lai chinah hian kan duh tawk phawt ang a. Inremna atana inbiakna tum hnihna kum sanga zirkaw sawmriat khan neih a ni a tih kan hmu a, he inbiakna hian awmzia a nei lutuk lo va tih kha tih khan a rawn chhunzawm a ni. Tichuan, sangha zirkaw sawmriat leh pali-ah a nei leh a ni a, hun rei tak inbiak a nih hnu India sorkar aiawh leh Pu Laldenga mnf President te chuan inremna thuthlung chu June ni 30 sangha zirkaw sawmriat parukah khan an ziak ta a ni tih kan hmu a. Heti lai karah hianin Politics kan tih dawn nge ning a chhunga thil tam tak awm ang chi kha he zirlai hi chuan a rawn ziak tel chiah lo deuh hlek emaw tih theih tur te pawh niin kan hria a tunhnai Isua mimal tak anga theihtawp chhuah a hming langsar tak han sawi ang chi te pawh an awm a thenkhat te chuanin an pawm lutuk loh te zingah pawh khan khang te pawh kha an tel ve leh tho bawk a engpawh chu ni sela he kohhran ina an zirlai an rawn ziah hianin ih Political involvement tam taka kha an rawn ziak lang lo nge ni anga an lehkhabu rawn atanga an rawn lak chhuah kha an rawn ziak mai nen tih te pawh thil awm thei te a ni a, chuti lai chu kan en phei zel tur pawh ngai ta ila tha nge a tawp hi kan chhiar leng a dang a phek dang ami kan chhiar chhunzawm dawn nia. Mizorama remna leh muanna awm theihna tura Kohhran a beihna hi engti kawng mah sawi nep theih a ni lovang. Rambuai kan nih atang phatin Kohhran chuan Tharum thawh leh nunna lak hi Kristiante zirtirna kalh tlat a nih avangin tha a ti lo va. Kohhran chuan remna leh muanna tluantling a awm theih nan kawng hrang hrangin hma a la a. Remna leh muanna thuthlung ziak a ni chu a lawmzia entir nan kan Kohhran chuan July ni khat sangha zakua 86 chu Office chawlh a puang nghe nghe a. India sorkar leh Mnf hruaitute hnenah lawmpuina thu a thawn a, July ni 11 sanga zakua 86 ah lawmthu sawiin Kohhran hrang hrangte an tawngtai bawk. Kohhran hrang hrang hruaitute chuan mnf lo kir leh te chu an awmnaah tlawhin Bible leh Kristian hlabu an hlan theuh a ni tih kha a zirlai kan hmuh theih chin chu a ni ta a. Heti lai hianin Endnotes tihah hianin zai rema God's Miracle 39 tih te JV Hluna Church and Political Upheaval in Mizoram Aizawl Mizo History Association tih Sanghazual 85 a mi phek 101na tih te ah Lalngur Auva Mizoram buai leh Kohhran Aizawl Lalngur Auva 28 phek 23na te an nih tih ni awm tak hi a rawn ziak lang a tianga a lan danah hi chuanin umm Kohhran ina theihtawp a lo chhuahna kha he zirlai bikah hi chuanin a rawn tar lang ni ber khan a lang ta a, a lai hawl vela kan sawi ang deuh hlek khanin mimal ina ah eng nge ni ang theihtawp an lo chhuahna leh political party hrang hrang ten an beihna te an inchirh theihna tam tak hi chutah hi chuan a rawn thai lang lo va, a engemaw zawng tak chuanin umm ah thatna chen te pawh a awm tho va, chumi ni ruala he thil he incident nge ni coincident mak deuh chu. An sawi tak ang khanin July ni 31 khan kan Chief Minister Mizoram Law College a Fresher Social and Felicitation hun a hmanpuinah khanin heng chungchang a rawn sawi kha a rawn arh hluai ta a, kan khel kan khel a ni. Political party mnf leh Congress pawn an helh viau va, chutiang kara boruak a rawn inmun chho karah chuan kum 2024 a lo ziah daih tawh he zirlai hi a rawn lut chho leh chiah lai coincident thil rawn in tawk sir mak tak hi chu a awm hrim hrim a ni tih kha kan han tar lang duh a, a Pathian thu mang e aw tih ngaihtuahna atanga sawi duh tan pawn a hma zawng pawn kan Chief Minister ni mek hianin a lo sawi daih tawh a, kum 2016 ah te kum 2023 ah te pawh a lo sawi daih tawh a ni. He a rambuai chungchanga a mnf leh ah India sorkar inremna tih chungchang te ILP te ah eng nge niang umm khatiang ni lo thil hrang hrang te pawh kha lo sawi tawh thin a ni amaherawhchu chief minister a nih hnua sawi hi hetiang ang em em a helh hi a la ni ngai lo a chung boruak te chu kan han tawn chhoh takah chuan tuna kohhran pui Mizoram Presbyterian Kohhran zirlai rawn ni chho nena han inhmu rem tak hi chu hei hi chu mak ka ti avangin tuna kan video pawh hi han siam a han rek kha kan ni te pawh kha han sawi lang ta ila a tha in kan ring a tah chuan sawi ho tura rawn dah ah hianin pakhatna ah chuan Mizoram buaiin Kohhran a nghawng dan han sawi zau teh u tih leh Pahnihna, rambuai laiin Kohhran inrawlh lo se, remna leh muanna a thlen kan ring em tih te a rawn awm ta. Heti lai hi kan sawi tak ang deuh hlek khanin kan Chief Minister ni mek ni tawh leh a hmasa zawk te pawh eng chu maw Pu Hawla te, Pu Rama te, Pu Duha te lawina Kohhran theuva an sawi dan hi ngaihthlak hi a chak awm a ngaihnawm hian ka ring lutuk a, rambuai laiin Kohhran inrawlh lo se remna leh muanna a thlen kan ring em tih hi ah lo sawi ve ta ila sawi ho tur tih hianin Kohhran inrawlhna hi umm Political level leh political field atanga kan lo thlir thin avangin he rambuai chungchang te, remna chungchang te, peace accord kan tih, a memorandum of settlement kan neih chungchang kan lo thlir dan atanga sawi chuanin Kohhran hi an hming hi chu a ri feih feih chauh a ni. Entirnan Pu Lalduhawman Reverend Lalsawma chungchang a sawina te, ka pu keini chuan Bible ah India Constitution kan hre lo a, lal a buai chu Laldeng a lungawi lo va tih bawr vel a sawi kha a ni mai. Keini chuan Bible bak kan hre lo, Bible min zawt ila chuanin kan hrilh thei teuh ang cheu tih chungchang bawr vel te pawh kan Chief Minister ni mek Pu Duh khanin a rawn sawi kai te kha a nei khatin a nih avang khanin Kohhran hian inrawlhna tam tak hi chu a nei tih kha a pawm awm teh meuh mai a. Chumi ni rual erawh chuanin ram buai lai a Kohhran ina a inrawlh lo se remna leh muanna a thlen kan reng em ti lai taka hi chu a controversy ka ti ka ti viau mai a controversial pawh tih theih tho anga inhnial theih thil eng nge niang ih kohhran hian engtiang chin nge role a rawn play ti lai ah kan chhiar tawh khanin kan sawi tawh khan a ni ta ni amaherawhchu. Heti lai hianin Kohhran phenah khanin mimal ang te leh a political party ang te pawh hmalakna tam tak kha a awm ve tho va, heng thil hi Paul-ina kan duh avanga kan nawr thluk thei a ni em tih te pawh kha rilruah chuanin a awm tho vang a, chumi piah lamah chuanin i khatih hun laia tuna kan Chief Minister ni mek Pu Duha hi a in a inpekna tam tak hi awm ta lo sela he remna leh muanna hi kan nei thei tho ang em ah tih ang chi te pawh kha he zirlai eng nge niang ah phen deuh hlek ah pawhin han sawi lang ta te pawh a ni ila chung te pawh chu inhnial theih thil tak te pawh a ni ang a chutiang chiah chuan Sangha Zukua 74 inthlanah khan Congress khanin remna kan an tiam ang khan. Campaign lo ta sela PC kha rawn sorkar leh ta se sanga chukua 34 inthlanah khanin remna kha kan nei angem tih ang chi te pawh ka rilruah chuanin a lo awm bawk a. Mithiam tak tak te leh ah kohhran chhungril tanga han thlir pawn kohhran ina hmalakna hrang hrang an rawn sawi te kha chu he a rambuai lai kohhran inrawlh lo se remna leh muanna hi a thleng a thlen kan ring em tih chhanna atan chuanin a tawk fang lo deuh hlek em aw tih ngaihdan te chu keimah chuan ka lo nei tho va. Amaherawh chu kawng leh lama thlir chuan Mizo te chu kohhran mi leh sa vek kan ni tho alawm maw? Entir nan ah Presbyterian te hetah pawh a rawn sawi ta Mizo ah kohhran hruaitu te committee te pawh den a ni a kha kohhran hrang hrang huap a an din a ni ang tih te pawh kha ring ta ila a Presbyterian chauh emaw a Baptist chauh ang emaw khanin a ni thei tawh loh tur te pawh han ngai ta ila khatiang ni vang khanin. Kohhran hianin a mimal khai ang han sawi dawn angah chuan inrawlh lo se han tih angah chuanin he thil hi chu he issue hi chu a political issue deuh hlek avang hian political base vek deuh hlek anih vang hianin kohhran han hmer tel hram hi a rem angem tih te pawh keimah chuanin a lo awm ang ka ti lai kha mithiam zawk te khan in ngaih dang kha rawn sawi ta ula entir nan ih Presbyterian kohhran ni lem lo te pawh tam takin awmin ka ring a kan awmin ka ring a tah chuan kan ngaihdanah khan kohhran hrang kohhran hruaitute committee te kha lo inrawlh lo ta se la vawiin he remna leh muanna kan neih hi a thlen kan ring em tih te pawh comment ah khan lo sawi ta ila a tha viau awm e le tun tum atan chuan kan video te khati zawng kha lo ni ta se la kan sawi tak ang khan he thil hi kan in kan react chhan kan sawi tawh ang khanin thil rawn in tawk sir ah rin loh leh beisei loh tak rawn thleng anih vanga han tih kha kan ni tih kha kan sawi tawh kha engpawh chu ni sela he zirlai hi kum 2024 a ziah tawh kha anih vangin 2026 a Mizoram ah eng eng issue lian tak awm zing ami te nena a rawn inhmu rem hi chu a mak em avanga kan sawi tak ang khan he video hi siam kan ni tih kha ah min lo hriatsak turin kan insawm ni sela tha nge tun thum atan chuan kan video te khati zawng kha lo ni phawt rawh se hun hman nuam vek ule.